Awle thlirtute chimei ka buk leh vek chu a hei tu tumah chuanin ahh news a kan hmuh ni chin a facebook group hrang hrang te pawh a ni ang chu khalaia a rawn post viral vak kha a rawn sawi chiang dawn a ni pastor kha David a nu in a ngaidam e tih ang chi te hetah district hrang hrang group ah te pawh a ni a chu mai piah lamah eh facebook kan tih ah te khatiang group lian ah khanin a rawn post chur chur a ni amaherawhchu kha kha. David-a nu khanin thu dik a rawn sawi chhuak a, chu chu kan thlir ho lawk dawn a ni. Hetiang thil ang chi ah hianin uluk taka thil kan kalpui a pawimawh lian tial tial dawn a ni tih kha a chiang tel tel a ni. Engpawh ni se David-a nu ina a rawn sawi chhuahna a rawn tawng chhuahna kan ngaithla zui leh dawn a ni. Hei kan tha ve zel emaw? Chuan alo thuleng bak kan lo hriat danin ah Tumanuni chuanin pastor hi a ngaidam tih thu vel te kha a rawn darh leh a enge awmzia hei hi. Ai engmah sawi keiin ka nei lo hrim hrim a dawt a nih kha. Dawt maw? Aw engmah pastor nen inbiakna kan la nei lo a. Chuan amah pastor pawh hi hmuh pawh ka la hmu hlek lo a maw? Tunah kha mi a thih zingah rei lo te ruang awm laia zinga rawn lang an tih. A mi bak kha a rawn la kal lo hrim hrim a maw? Engmah inbiakna leh engemaw kha kan nei lo hrim hrim ngaihdam dilna pawh an rawn nei lo. Engmah tiang Nimin lam pang atang khanin group ah khanin hei FB velah khanin in thlalak pahnih dah dun khan maw? Pastor a chuanin David a ngaidam thei lo mahse Emmanuel-i chuanin Kristian kan nih avangin Pastor a chuan ngaidam fel ta tih ang vel kha a darh ta maw? Chu chu ka hre chiang duh a ka rawn phone che nei. Thu thu engmah inbiakna kan nei lo hrim hrim aw. Keimahni chuan pastor pawh hi hei kan case ai aw nu hnenah pawh hian kan la han kal dawn tunah pawhin hi kal kan tum a maw. Lawkinah chuan khami quarter an hruai thlak a pindan an luh a enge in va zawh an va zawh tih te kha han sawi leh kan duh maw. Kan KSI ho nu hnenah hian maw aw kan thin hi a rim hi a reh theih loh vang hian eh khatiang zawng zawng te pawh kha kan lo kei kha ka thluak a lo buai ve deuh vang khan min kawm lai khan han sawi chhuah kha ka eh enge ka lo nei lo ka ti mahse hnu khan kha eh YMHEP kan headquarter loh kalah khan kan sawi ka sawi tho kha maw sawi chu. Mahse kan case ai au nu hnenah hian sawi leh hi kan duh a nih chu maw? Kha khatiang te khan chhui dawn em? Engtin nge an tih dawn tih te kha han zawh leh kan duh nih chu maw? Hei ka pa te a pa te ho hi a ni te ho an thin a rim bawk sia ka lang ka zawh leh tur an ti an ni pawh hian maw? Chu pa chuan nen chuan ngaihdamna pakhat mah engmah kan nei lo chutiang. Aw inbiakna kan nei lo hrim hrim aw. Ni e, nakin zelah pawh hei thuleng vak dik lo deuh deuh te a awm thei a chungah chuanin enge thudik zawk hriat tumin ka rawn phone leh zeuh thin cheng a. Amaherawh chu chuti lai erawh chuanin ih anmahni lampang pawh hian tun hnuah hei ngaihdam rawn dilna ang chi hnuhnawh deuha rawn tih ang chi kha awm mah se maw case kal lai a nih avangin nangni chu tuna inawm ang khanin awm tlat ang che u. Enge ni tih hi kan thinrim bawk sia, Zoram mipui kan thinrim tlang a. Chuta kar nangmahni la in lo inngaihdam hleuh kha chuanin a ho vek dawn a maw? A dik chiah, a dik chiah. A ngaihdam hi kan rilru hi chuanin a Pathianin kan tawng ngaidam sela, ngaihdam hi a awm thei lo a ni tawp mai maw? Chu chu kan rilru put dan hi kan chhungkua hrim hrim kan vaiin a ni vek a nih chu maw? Chuvang chuan thil dik lo an rawn post a nih chu maw? Hei kan tha ve zel emaw? Chuan Hello, thuleng bak kan lo hriat danin Tumanuni chuanin Pastor hi a ngaidam tih thu vel te kha a rawn darh leh a, enge awmzia hei hi? Ai, engmah sawi keiin ka nei lo hrim hrim a dawt a nih kha. Dawt maw? Aw, engmah Pastor nen inbiakna kan la nei lo a. Chuan amah Pastor pawh hi hmuh pawh ka la hmu hlek lo a maw? Tunah kha mi a thih zingah rei lo te ruang awm laia zinga rawn lang an tih. Ami bak kha a rawn la kal lo hrim hrim a maw? Engmah inbiakna leh engemaw kha kan nei lo hrim hrim ngaihdam dilna pawh an rawn nei lo. Engmah tiang Nimin lam pang atang khanin group ah khanin hei FB velah khanin in thlalak pahnih dah dun khan maw? Pastor-a chuanin David-a ngaidam thei lo mahse Emmanuel-i chuanin Kristian kan nih avangin Pastor-a chu a ngaidam fel ta tih ang vel kha a darh ta maw? Chu chu ka hre chiang duh a ka rawn phone che nei. Thu thu engmah inbiakna kan nei lo hrim hrim aw. Keimahni chuan Pastor pawh hi hei kan case ai aw nu hnenah pawh hian kan la han kal dawn tunah pawhin hi kal kan tum a maw? Lawkinah chuan khami quarter an hruai thlak a pindan an luh a, enge in va zawh an va zawh tih te kha han sawi leh kan duh a maw? Kan case ai aw nu hnenah hian maw? Aw kan thin hi a rim hi a reh theih loh vang hian eh khatiang zawng zawng te pawh kha kan lo kei kha ka thluak a lo buai ve deuh vang khan min kawm lai khan han sawi chhuah kha ka eh enge ka lo nei lo ka ti mahse hnu khan kha eh YMHEP kan headquarter loh kalah khan kan sawi ka sawi tho kha maw sawi chu mahse kan case ai aw nu hnenah hian sawi leh hi kan duh a nih chu maw kha khatiang te khan chhui dawn em engtin nge an tih dawn tih te kha han zawh leh kan duh nih chu maw hei ka pa te a pa te ho hi a ni te ho an thin a rim bawk sia ka lang ka zawh leh tur an ti an ni pawh hian maw Chu pa chuan nen chuan ngaihdamna pakhat mah eng kan nei lo chutiang. Aw, inbiakna kan nei lo hrim hrim aw. Ni e, nakin zelah pawh hei thuleng vak dik lo deuh deuh te a awm thei a chungah chuanin enge thudik zawk hriat tumin ka rawn phone leh zeuh thin cheng a. Amaherawh chu chutih lai erawh chuanin anmahni lampang pawh hian tun hnuah hei ngaihdam rawn dilna ang chi hnuhnawh deuha rawn tih ang chi kha awm mah se maw case kal lai a nih avangin nangni chu tuna inawm ang khanin awm tlat ang che u. Enge ni tih hi kan thinrim bawk sia, Zoram mipui kan thinrim tlang a. Chuta kar nangmahni la in lo inngaihdam hleuh kha chuanin a ho vek dawn a maw? A dik chiah, a dik chiah. A ngaihdam hi kan rilru hi chuanin a Pathianin kan tawng ngaidam sela, ngaihdam hi a awm thei lo a ni tawp mai maw? Chu chu kan rilru put dan hi kan chhungkua hrim hrim kan vaiin. Aw tuna mi kha thil thlen dan chu a ni a tikhan David-a nu ina pastor a sawina pawh a chiang viau a ni. Engpawh ni se enge in hmuh dan kha i lo sawi ve leh dawn nia.